Zanina Pathian nung chibai buk tura inkhawm zawng zawng te thihna hne tho leh Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Thupuah Psalm 23 na kan zir mek a ni a, chang khatna hi Lalpa chu min vengtu a ni a, ka tlachham lovang tih lai hi Zaninah hian ka tlachham lovang tih lai hi kan chhunzawm leh dawn a ni. Lalpa chu mi vengtu a nia ka tlachham lovang. Khawvelah hian engvangin nge tlakchhamna a rawn awm tan tiin chhui ta ila. Tlakchhamna bul chu Pathian laka sahthlaka kan awm tan kha a ni. Pathianin mihring mamawh zawng zawng kha ni ruk chhungin ni rukna mihring a siam hma khan a siam fel vek a, a ei tur chaw te, thing rah nei mi te kha chi hrang hrang Eden huanah khan a phun sak a, dah sak a. Tin, chu lo pawh chu thlaihnah chi tin reng mai te Lalpan a to tir bawk a. Tichuan chu mai pawh ni lova Noa hun hnuah phei kha chuanin Sa chi hrang hrang sa thiang ei thianga kha Lalpan a phalsak ta bawk a ni. Chutiang chuan kan mamawh zawng zawng kan en hianin Lalpa Pathian chuanin kan tisa mamawh a ni emaw, rilru lam mamawh a ni emaw, thlarau mamawh chu Lalpan min pe a, Pathian nena kan inzawmna kha kan thlarau mamawh kan phuhrukna tur chu a ni a, kan hmuhna tur chu a ni a. Chutiang chuan Pathian nung nena inpawlin, leng dunin Adama leh Evi te kha Eden huanah khan an awm thin a ni. Chung hun lai chuan tlakchham reng reng a awm lo va, naktuka enge ka ei anga ka in ang aw tiin Adama leh Evi kha an buai ngai lo a ni tawh. Mahse ngatinge bawhchhiatna avang hianin tlakchham nawm tak kan tih chuanin Pathian anchhia A kha Adama leh Evi bawhchhiatna avangin anmahni chungah leh an thlahte chungah chauh ni lovin thil siam zawng zawng chungah a lo awm ta a ni. Genesis bung thum kan chhiar chuanin Lalpa chuanin, Nangmah avangin khawvel pumpui hi an chhe dawng a lo ni ta a ti a ni. Tin, Rom lehkha thawn ah hian chu thu chu ti hian tirhkoh Paula hian a lo ziak leh bawk a. Rom bung riat kha kan en chuanin ti hian a inziak a ni, Chang 21, Thil siam zawng zawng te ngei pawh chu chhiatna bawi ata tih chhuahin an awm ang a, Pathian fate zalenna ropuiah chuan an lut dawn si a. Thil siam zawng zawng te chu tun thlengin rum leh nau veina tuarin an awm hlawm tih kan hre si a, chu chang a ni lo, a ti a ni. Chutiang chuan a sawi a, chumi hma chang 19 atang chuan hrut ta ila, thil siam zawng zawng te chuan beisei em em in Pathian fate lo lanna chu an nghak hlel hle si a, nakinah kan sawi fiah tur a ngai ila, Pathian rem a tih chuan chang sawmhnihna thil siam zawng zawng te chu thil lawi lo thu thu a awm tirin an awm tawh. An duh a awm an ni lova, a awm tirtu vang a ni zawk e, beiseina neiin a ti. Chuvain thil siam zawng zawng chu chu chungleng sava te, leia bawkvaka ramsa kal zawng zawng te, tuifinriat a sangha te leh thil nung chi tinreng mai chu Khawlohna hnuaiah an chhe dawngin an lo awm ta a, Evi leh Adama bawhchhiatna khan chu an chhe hnuaiah chuanin a dah ta a ni. Chuvangin helaiah hian chiang tak mai rawn lang chu thil siam zawng zawng mai hi Evi leh Adama bawhchhiatna avang khanin chhiatna bawiah an tang ve a nih chu. Tin, bracket chhungah khan an duh A awm an ni lova, a awm tirtu vang a ni zawk e. Tunge awm tirtu chu Pathian a ni. A chhan chu mihring kha vaivut atanga Pathianin a lak a ni a, he khawvel nen hian mihring kha kan inzawm tlat mai nih chu. Chuvangin mihring bawhchhiatna hian leilung hi a nghawng tel a ni tih hi chiang takin he chang atang hian a lang a. Eden bawhchhiatna ina a nghawng thui zia chu kan hmu a ni tawh. Chuvangin Lei chuan a hmaah chhuah ngai miah loh buar te, hling te a lo chhuah phah ta nih chu. A va han pawi teh lul em te ro. Hling te buar te hi a tirah chuan awmzia chu lei lungah hianin hmuh tur a awm lo va. Pathianin a siam khawvel famkimah khan thil chhe reng reng hi a awm lo tawp mai nih chu. Tunlaiah chuan an en ta ila Africa ram khawmualpui te hi A zau em em mai a, area zawng a ngaihtuah chuan mahse langin thing leh hnim to theihna chin a hi chu tlem te a ni. Sahara Desert kan tih Africa hmar lampang phei Ethiopia te khing Sudan te khing ram nge tuam phei tu phei khi chu engmah chin thei lohna a ni. Hmanah chuan mahse enge Forest evergreen forest kan tih ang chi hi a nia, ngaw chhah pui a nia amaherawhchu an kit nasa lutuk a, tunah chuanin desert kan tih ram bua ah lo chang zo tawh a nih chu. Chutiang chuanin mihring hianin khawvel hi kan ti che reuhin kan ti chhe nasa em em a, mahse langin heng hi an chhia avanga lo awm bawk a ni. Chumi avang chuanin tui hna a lo kang a, chumi avang chuan thil tam tak a nghawng a, ruah te hunah te sur thei loh phah a. Chuanin nghawng a nei chho zel a entir nan i Meghalaya a Cherrapunji an tih khu in hre ve anga lam hnai deuh hlek sawi ta ila. Hmanah chuanin ngaw a hi an vawng tha em em mai a, an thing tam tak te kha an vawng nung a, kih mai mai te kha an phal lo a ni. Mahse langin hun a lo kal zel a, mihring duhamna lo nasa a, Cherrapunji chu i ruah tui tlak nasatna ber tamna ber tih thin kha a ni. Khawiah nge ruah tui tlak hmasa nasat ber India ramah kan tih chuan Cherrapunji tih kha GK ah pawh kan zir thin a ni. Mahse tunah chuan a ni teuh tawh lo mai. Engvangin maw thing an ti che reu nasa lutuk. Deforestation avang khuan nasa takin ruah hi a sur tur ang hian a sur tawh lo va. Chutiang chuanin an chhia avang khan mihring khawlohna leh duhamna avangin Amazon forests an ti khawvel oxygen siamtu nasa ber leh siam chhuaktu ngaw pik tur mai. Hma khawsang atanga thing lian pui pui fit za dawna sang te lo chawr tawhna ram pawh khu mi duham ten entir nan i mel khat bial chhunga thing zawng zawng khan kit a, chutah chuan an duh te chauh khan la anih chu. A bak zawng pawh kha mahse an kit fel tho anih chu. Kha mi kha ruah rawn sur khanin lei tha kha a tleng fai vek a, thil a chawr hlei thei tawh lo a ni. Chutiang chuan mihring suahsualna avang hian lei hi tlak chhamna ramah hian awm chan tawh a nih chu. Kawng tinrengin hun hnuhnunga indona an sawi phei chu tui chungchangah hian a ni dawn tlat mai a nih chu. Africa ram khu en reng mah ro tui chungchangah hian nasa takin nakinah chuan buaina ram leh ram inkarah hian tunah pawhin nakin pawh a ni lo, an inbei tan tawh. Tui hna thenkhatin kan luan tir dawn tawh lo, kan ram atangin a luang chhuak zel a, in ramah ka lan tia, hetah a tui hna kha an an ramah awm sia, tichuan kha kha i tui khuah hmanga an dan pin chuanin ram danga luang lut tura kha a dang sia, an nin tuiin mamawh ve tho sia, nakinah chuan ralthuam nena ram leh ram hi tui avang ten tui tlak chham avang ten an la bei an an inbei lo ang tih hi hriat thei loh, a sawi thei tlat loh. Tun tunah hian Ukraine leh Russia ah hianin Ukraine hi wheat, brown, red wheat an tih chumi siam chhuaktu, export tu nasa ber chu a ni a. Mahse langin engmah agriculture lam a buaipui thei lo indona karah kan hriat ro. Chuvangin chumi avang chuanin ei leh bar lamah harsatna tunah hian a thleng mek a ni. Maw, mithiam te chu tunah hian an mang ang tan a, keini pawn kan hria tawh, thil ei tur man hi a sang chho em em mai a, Sri Lanka economics hi a tla chhe mek bawk a, chuan khawvel han en chuan tlak chhamna lir a ni a, helaiah hianin thupuana a sawi hi kan la lut duh a, pawimawh lutuk helai hi. Thupuan bung ruk hi i lo en teng aw. Hun hnuhnunga thil thleng turte zinga a sawi pakhat a ni a, hei he chhinchhiahna hi phelh a ni ta em le? A ni ta a ni mai lo maw? Thil man a to danah hian tiraw? Entirnan tunah hianin India rama i Gravitas, WION Gravitas hoina news agency a ni a, tichuanin net lamah hian an ti chhuak thin a, an nihna an report danah chuanin India rama oil price maw petrol te diesel te a man a tlak hniam thei lohna chhana chu India sawrkharin a chhiah min chawi hnem tir lutuk vang a ni mipui te hi. A nihna takah chuan liter khatah hian petrol liter khat hi cheng 53 man chauh a ni. Mahse tunah engzah nge chawi? Cheng za chuang daih chawi tiraw? A bak zawng kha chhiah, tax, a nih kha. Chung te chu mipui hian kan hre lo a nih chu maw? Ram dangah hetiang em em a petroleum tax an lak nasat hi a awm lo a ni tih te khi kan hriat a ngai. Chuan thil reng reng hi a to turu em em tawh mai a, chu chu thupuan bungrukah hian a lo inziak fel dim diam tawh a, in en teh ang aw. Chang ngana train chhiar ang aw. Lal Isua Pathian beram no Juda hnama mi sakei bak nei bawk chuanin chhinchhiahna lehkha zial char tlat, chhinchhiahna pasarih a char tlat chu a phelh tan ta a. Tichuan chhinchhiahna pathumna a phelh tuma thil thlenga hi en ang. Hei hi tunah hianin phelh a ni tawh mai lo maw? Thupuan bungruk changa tin chhinchhiahna pathumna chu a han phelh ve leh thil nung pathumna chuan pali an awm a nih kha, pathumna chuan lo kal rawh a tih ka hria a, Johana kha a ko a nih chu. Tichuan ka han en a, tin ngaiteh sakawr dum ka hmu a, dum a hmu a nih chu. A chunga chuang chuan bukna a keng a, thil patla a nih chu aw, bukna a keng a nih chu, patla kha a keng ta a. Thil nung pali te lai atang chuan aw ang reng hian Duliin buh pui teh khawng khat, Duliin barley teh khawng thum, hriak leh uain erawh chu ti chhe suh a tih ka hria. Hei hi enge awmzia? Chhinchhiahna pathumna phelh a nih hian thil nung pali te zinga mi chuanin ti hian a rawn sawi a, Duliin buh pui teh khawng khat, Duliin barley teh khawng thum. Hei hi Johana hun laia i buhpui leh barley man en chuanin a let eng emaw zat a ni. Chuvangin inflation kan tih thil man sang turu buru lutuk a kha he chhinchhiahna pathumna pathumna phelh a nih hian thil engkim man a to dawn a ni. Sri Lanka ah chuan an rupee rupee hi an hmang ve tho ta, Sri Lanka rupee a ni ve thung a. Bawng hlute lei tur ringawt pawn cheng sang khat zanga chen a ngai nih chu a rapthlak lutuk tiraw. Mi hausa pawh an awm awm ngaihna an hre lo a ni. Lei ah thil engkim mai hi to em em a mipui hi tunah hian an chi ai a, an sawrkhar corrupt lutuk vang a ni te an ti a. Nimahselain chu aia ril chu Bible hian min hrilh a ni. He hun hnuhnungah hian thil man nasa takin a to dawn a, economic sum leh pai dinhmunah maw ei leh bar kawngah hianin harsatna nasa tak a thleng dawn a tih hi tunah hian ka unau a thleng mek. Hei hi ni tawh mai lo maw? A ni ka ti lo a nia aw, a ni tawh mai lo maw? Hei aia nasa pawh la thleng thei ang. Amah chu helaiah hian maw Psalm 23 chang khatna hi a pawimawh em em na kan lut dawn a nih chu. Hriak leh uain erawh chu ti chhe suh. Helai hi zaninah hian tarlan ka duh a, enge hriak leh uain a tih hi? Aw. Hriak leh uain a tih chu hei chhinchhiahna. Pathumna chungchang kan sawi dawn a ni. Chhinchhiahna pathumna phelh a nih hunah hian Pathianina khawih a phal loh kha engmaw a ni a, pakhatnaah chuan hriak a ni a, tichuan a pahnihnaah chuan engmaw a ni a, wine. Oh, spelling hi kan en lawk ang e. Oh. Hmm. Hei hi enge awmzia? Hriak leh uain hi enge awmzia? Bible atangin kan en dawn a nih chu. Aw, hriak chu hriak a ni mai lo ami? An lo tih takin. Hriak chu thuthlung hlui kan en chuan Pathianin a a bel ruat te lal an ni emaw, zawl nei an ni emaw, puithiam an ni emaw, hriak a thih thin a nih chu. Tin, maichama thil reng reng kha Pathian tana serh thianghlim nana an hmana chu hriak bawk hi ni. Hriak hmanga serh hran tawh kha chu thil na rana hman a phal lo a ni Lalpan. Chu chu Pathianin a phal loh zia chu Belteshazzar-a chu chu Nebuchadnezzar-a tupa a nia fapa angin Bible-ah sawi nangin. Mahse kha Belteshazzar-a khanin i lal Lalpa ina uain rangkachak no Solomona'n Pathian chibai buk nan leh amah biak nan chauha a serh thianghlim tawh te kha a lak tir a. Tah chuanin i chung chuan a enge a mi te kha a guest maw a inleng te kha a vip inleng te kha uain zu a chhe ta nih chu. Tah chiah chuan Lalpa thir serh, Lalpa tana serh leh sang, chung rangkachak uain amah chibai buk nan chauh a Lalpan hmal hman tura a tih chu thil na ran chu sawi loh zu chhe nana hman avangin kut bung Pathian kut khan. Mene, Mene, Tekel, Upharsin a ti a, a chung thu Pathianin a vana a rel tawh chu a thleng dawn a ni tih kha a rawn puan sak ta a nih chu. Belshazzar-a maw lal hlauh zia chu a khup leh a khup kha invawri tlawk tlawk khawpin a sai ngar ngar mai a nih chu. A hlau lutuk. Patlingin a chutiang khawpa thil an hlauh tawh chuan a hlauhawm hle a ni. Tiro, kut bungin i chung thu hi relin bangah hian rawn ziak ve ta sela a thleng ngei ngei dawn a ni tih hre bawk ta la, i rap ve viau ang. A zan a zan chuanin aw Media leh Persia lal khanin Belteshazzar-a chu a rawn ti hlum nghal a nih kha. Babulon kawngkhar chu tuin nge hawng an hre lo, mahse gate thir chhah lutuk atanga siam ah tawn tlang mai mai thei loh kha. Chu Media leh Persia lal chuan awlsam takin inhawng sain a hmu a, tuman dan pawn tum lo, Babulon chu zankhat thil thuah a tlu fel der a nih chu. Ka unaute Pathianin a hriak reng reng a thih tawh chu thil serh tihna a nih chu. Chuvangin Lalpa ta te hi khawi a phal dawn lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. A hriak thih te hi Lalpan khawi a phal dawn lo he hunah hian. Hallelujah. Chuvangin Lalpa chu min vengtu ni, ka tlachham lo ang tih hi hria ang che. Hallelujah. He khawvel hi a harsa telh telh dawn hre rawh. Chhang thawp man te hi maw awlsam taka i lei hi nakinah chuan maw a to dawn lutuk. Ui ka lei angem le i ti vawng vawng ang. Tunah pawh hian a nih hi tawh saman to tawh zeh te in hria tawh bawng saman to tawh zeh hmanah kg ah maw zahnih ten kan lei kha tunah za sarih te hei beng hi a ver tawh a nih chu ehe a ni maw kan ti mai mai tawh a ni. Bazar ngai lo phei chuanin mak kan ti a mahse bazar tu tan hi chuanin A enge a lu hai thlak lutuk a nih chu enge ka leng inchhung budget ngaihtuah ngai si tiro nu ho pa ho pawh bazar thin se chuan thil man hi a to chho tulh tulh a a to chak em em mai a inflation hi i statistics pakhat ka en ah chuanin a let zahnih in thil man hi to tawn ti nih chu. Engkim mai hi essential commodities kan tih bawng hnute ang chi te, chini te, dal te pawh hi a to turu em em tawh a, buhfai to zia te hi chhut ro tiro. Heng zawng zawng hi chhinchhiahna pathumna phelhna chhinchhiahna a nih hi aw. Mahse heng karah hian Pathian ina khawih a phal ve loh chu a hriak a thih tlat te hi ni chu chu Thlarau Thianghlim neitu tihna a nih chu. Hallelujah. A chhan chu Lalpana hriak a thih te chu Thlarau Thianghlimin a chensil thin. Samuela pakhatna bung 16 hi chhiar chuan maw, Lal Davida kha Samuelena hriak a thih chiah khan Thlarau Thianghlim chu a chungah nasa takin a lo thleng a ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Chuan Thlarau Thianghlim i chunga awm chuan maw he hun ah hian hlau ve suh. Lalpa chu min vengtu a ni ti rawh le. Ka tla chham lo ang. Hallelujah. Lalpan a hriak thi te hi maw a veng dawn he hunah hian. Khawvel chu a chi ai lain a mite chuan engmah kan tla chham ve dawn lo a nih chu. Hallelujah. Van ropui em. Awle, wine en leh ang aw. Enge wine hi? Wine chu Lal Isua ina zanriah hnuhnunga maw kalhlen kut zanriah zanah khan enge sawi kha? No chu a la a, hei hi ka thisena thuthlung thar chu a ni a ti. Isua thisen entirna a nih chu uain hi. Thisen satliah ni lovin Isua thisen a ni kher kher. Hallelujah. Chuvangin Lal Isua Krista thisena tlan tawh te, thisena hliah khuh te chu he chhinchhiahna hian engmah ti dawn lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Phelh a nih hunah pawh hian thisena tlan sa te hi chu min kan pawi khawih ve dawn lo a nih chu. A va ropui em tiro, Beram no thisen thil tih thei zia i hmu tan em zaninah hian. Hlau suh, he hun harsa hi rawn thleng dawn, mahse a ma ta te chu Lalpan a enkawl dawn tih hi hria ang che. Engmah hlauh tur awm ve lo, a huang chhung a awm ve lo tan chuan a hlauhawm khawp ang. An chi ai dawn tunah pawh hian an mang ang a ti ro. Kawng te an zawh a, police in a vaw darh a, tear gas ten an vawm a, maw sawrkhar in an mahni mipui te hi tunah hian an bei tan tawh a ni. Mipui leh sawrkhar an inbei tan tawh. Sawrkhar an corrupt si a, tunah an tuh ran seng mek a, mipuiin an tuar a, mi hausa ho chuan an tuar leh lawih si lo a. Maw a corrupt ah hian an tuar lo reng reng, mipui mimir a ni tuar ni. Mahse ka unau chung karah chuan maw Beram huanga mite chuan kan tuar ve lo ang, Lalpa chu fakin awm rawh se. A Beram te chu Lalpan a huangah hian a dah a, kawngkhar chu amah a ni a. Maw ching hnia leh misual te chutah chuan lu a phal ve dawn lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isuan ama nunna ngei a veng tlat che tih hria ang che. Kei beram pu tha ka ni tih kha. Beram pu tha chuanin a beram te chuan nunna in a nunna thapin a veng thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw Pathian mi pawl tlem te u zam suh u. Thisen a tlan in ni e, zam suh u. Maw Thlarau Thianghlima hriat thei leh chhinchhiah in ni tawh e, zam suh u. Chuvangin thisen a tlan tih Lalpa hian a ngai hlu asin. Ka pa vana mi thu loin chawngzawng pakhat pawh hi a tlu lo a ti. Parva pakhat pawh hi a thi lo a ti asin. Chuvangin chungzawng leh maw heng sava mai mai te pawh Lalpan tlachham lova a chawm thei nih chuan aw nang rin tlem engah nge mang an thin. Lalpa chu fak ilawm rawh se. I rinna chu maw i bank account ah hian a ni lo, chu chu hria ang che. Heta nuai tam tak i nei kha engtihna mah a ni lo tih lo hria ang che. Maw monetary system hi thlak vek an tum tih in hria em? World Government Summit Dubai ah an nei, eng eng news agency in nge chumi summit chu cover in hria em? Tuman an cover lo. Mahse Pathian mite chuan chung chu an chhui chhuak a, Glenn Beck chu chu radio host a ni a, heng thuril, heng New World Order dintu ho maw sorkar pakhat NWO an tih elites ho ho hian a, tunah hian khawvel sorkar pakhat sakawlh ina ro a relna tur atana buatsaih an tumnaah hianin banking financial system engkim pawisa leng vak vela hi tih danglam vek an tum. Tuna maw note i hman thin a hi tih bo vek an tum tawh. China chuan chumi experiment chu a tan tawh a nih chu. Digital Yuan a release tawh, officially a release tawh a nia aw. India Reserve Bank hianin tunah hian digital rupee tih chu an tum. USA in digital dollar an sawi mek bawk. Chutiang bawkin European Union leh ram hrang hrang hian an sawi tan a. Chutah chuanin khawvel central bank 80 bawr vel hian digital currency hi an sawi mawi tan tawh tih lo hria ang che. Mahni lawka maw Dubai ah chumi world sorkar maw khawvel pumpui sorkar din tum tu pawl ho chuan an sawi chu tunah chuanin loh theih lovin maw digital currency ah hian kan lu a ngai tawh dawn an ti nih chu digital currency digital currency maw Hei hi engmah khawih tur leh hmuh tur awm dawn lo he currency ah hian. Mahse leng chung zawng zawng chu computer a maw digit ang vel kha ni dawn a nih chu. Digital tih chu chuta tang chuan a awm. Tunah pawh hian tiraw i Gpay hmang ten pawisa inthawn theih hi engmah pawisa a tak che che vel awm hlei nem. Digit vek kha ni ta. Chutiang chiah chu a ni mai. Digital rupee te, digital yuan te awm ang a, chuti zat chu chuti zat chu i ti eng a peng a, exchange rate kha chu awm vek tho ang a. Mahse leng chumi digital currency chu maw enge danglamna ka hrilh ang che aw. Hemi an introduce hunah chuan tunah chuan i pawisa note i hman dana kha an chhui vek thei lo. Eng lei nan nge i hman tih hi an hre vek thei lo, an chhui thei vek lo hrim hrim a nih chu. Mahse digital currency an tih hunah chuan maw eng atan nge i hman tih hi engkim maw pawisa pakhat i khawih chet dan pawh hi an hre thei vek ang. An duh loh zawng a i hmang a nih chuan i bank account ah hian nuai sawm pawh awm sela an freeze sak tawp tawp thei che nih chu. Khawih che thei lovin an an khar sak thei dawn che a ni. Chumi system maw Setana leh a hote khawvel sawrkar ran tumtu khawvel mi hausa tawn taw ho hian keini mi rethei te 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 neih zawng zawng hi min chhuhsak a, engkim neih vek a keini chu kut benga min siam hi an tum dawn tihna a nih chu. I chiang em chu chu? Chutah chuan maw i Davos, Davos, Davos hi aw a awmna ram kha chu lo zawng ula, maw lo google ve ula. Helai hmunah hian World Economics enge enge forum an nei ta a, chutah chuanin Carl Schwab a phei chuanin engkim mai supply te, pawisa leng vang maw engkim mai goods supply te, thawmhnaw rawn lut te khang zawng zawng kha hemi change, hemi danglamna hian a nghawng vek dawn a ti, a nghawng mek chu a nih hi tiraw. America ah hianin an port ah hianin lawng lian pui pui ah thawmhnaw chi hrang hrang keng te hi an lut thei thei lo. An luh thei lohna chhan chu aw a chhan hrang tam tak a awm a ni. Hetah truck ho eng nge khang bungrua load a ram hrang hranga khawpui hrang hranga supply tu ho kha an nuar. An nuar mai pawh ni lovin khang ho kha banin an awm a nih chu a neizawnna tawp mek. Chi hrang hrang avangin Covid vaccine avang te a nia thenkhat chu a khang vang ni lo pawh khanin enge petrol man ti mai teh ang an ni chuan gasoline an ti ta khang sang lutuk vang ten maw a neizawnna chhe mek a tunah hian maw khawvel hi nasa takin sawi danglamin retheihna lam hi kan pan mek a nih chu. Mahse ka unau zaninah hian chanchin tha lo hria ang che. Lalpa chu mi vengtu a ni a, ka tlachham lo ang. Hlau suh, heng thu kan sawi hian hlauh loh tur, ringtu chuan hlauh ve loh tur. Khawi lam atangin nge mi tanpuina tur lo thleng ang Psalm 121 chang khat. Mi tanpuina tur chu Lalpa lei leh van siamtu hnena mi lo thleng ang. Hallelujah. Psalm 23 hi maw hun hnuhnung a ringtute tana thlamuanna tur a ziak a lo ni reng a nih chu. Hallelujah. Hallelujah. Van ropui em. I naupan lai i bel em em a kha tunah chuan a awmzia i man tan tawh em? Khawvel hi chhe telh telh dawn an chhe hnuai awm a nih avangin Setana a la zalen bawk avangin a hote nen hian rukru chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a rawn kal lo ti tawh. Chuvangin kan neih zawng zawng min ruksak te hi a pawisa dawn hleinem. Company pakhat in hre lar lo ang, mahse khawvel finance awmzia chu khawvel emaw pawisa sem chhuaktu, sem chhuaktu te lo thleng, pawisa loan, loan a pet chhuaktu organization a lian ber hei hi in hre tawh em? A hming hemi company hi finance company a nia. Black Rock, Mizo tawng chuanin lungdum, lungdum kha ni mai a. Mahse he company hi maw an assets turu zia chu trillion eng emaw zat a ni an value hi maw. Chuan hei hianin mahni khan America ah khan real estate an tih flats an siam i chhungkaw awmna tur in an siam teuh a kha company dangin an siam a kha an lei pawp pawp a nih chu. An mamawh lo reng reng zawr leh chhawn atan pawn an ti lo. Mipuite hian engmah kan neih hian duh lo vang zawkin an lei nih chu. Sum an ngah ropui si an mamawh vang ni lovin mipuite ta zawng zawng hi hneh chhuh vek an tum a nih chu in hrethiam em? Chung heng ho hian maw tunah hian company te nau hi chu an lei pawp pawp. Example ka pe ang cheu, in hria em hemi company hi in hre lutuk ang. In hmang nasa tiraw? Thenkhat chuan in hmang nasa viau a ni. Tunge nei tupa? Mark Zuckerberg a ni tiraw? Zuckerberg hian 2012 ah khan enge lei in hria em? Instagram, IG a lei. Aw, aw, social, social media ah chuan hei hi a lar pawl tak a ni tun thleng pawhin. Tu ta nge ni tawh in hria em? Facebook ta a ni daih tawh 2012 khan. Chuan 2014 kumah khan kum hnih hnu lekah khan WhatsApp a lei. Aw, chuan tunah hian WhatsApp hi a him tawh lo tih hria ang chu aw. Thuruk sawi nan leh enge sensitive information pass nan chuan hman tawh loh tur. Company pawn an phal lo. A chhan chu WhatsApp hi a hack theih vek duh tawkin a hack theih. Hre rawh aw chu chu thuruk inhrilh nan hmang suh u. Top mai na. A tam zawk hian kan hman avangin rawngbawlna pawhin kan hmang lo thei lo a, kan hmang a ni mai a maw. Mahse thuruk emaw eng emaw thil pawimawh sawi nan chuan a chi loh. I file pawimawh in pass nan phei chuan in hmang reng reng suh hei hi. Telegram te signal te emaw khatiang kha awm tawh a nih chu khang kha a alternative awm tawh a ni. Hei heng company lian ho hian heng company tha tak tak rawn chhuak ho a kha an lei hmiah hmiah mai nih chu. Tunah phei chuan WhatsApp din tupa phei chu rilru tha lutuk atanga rawn din a nia maw? I a nu leh pa te biak theih loh vanga mi zawng zawng ina a tawrh ang an tawrh ve lohna tur atana biak theihna tlawm bawk si, man tlawm bawk si khatiang kha WhatsApp kha rawn din kha a nia. Tiraw a root chu in hria ang chu tlem a research in beih chuan. Mahse chung chu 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 tunah chuan engmah ti thei lo a chhan chu Facebook in an lei tawh a, thu nei tawh lo a nih chu. An lei sak tawh miau in an duh duhin an ti thei tawh a, a hma mipui tena kan duh em em kan hman tangkai kha tunah chuan heng ho hian maw engkim mai kan information zawrh nan ten an hmang tawh a heng hi chung chu kan hriat a ngai a ni. Chuan vawiinah hian maw heng ho hian eng ang pawhin relin min tih rethei tum mahsela hriak leh uain khawih suh a ti. Tun hun hi chu maw Lalpa hriak thih te leh a thisen a hung tlat te mahni in hungna chang hria hi kan ni angai Lalpa chu fakin awm rawh se. I nei zawng zawng nen i fate zawng zawng nen engkim mai hi Isua thisen in hung rawh. A hun tawh chunah chuan chu chu Hallelujah! Kalhlen kut zanah khan thisen kaina in an luh thei lo kha. Maw thisen kai lohna inah chuanin an lut a fatir an tihhlum zel kha. Retheihna leh thihna nasa taka thlen kha. Mahse thisen zarah keini chuan kan hneh zel dawn a nih chu. Lal Isua thisen thil tih theih nei lo hria ang che aw. He chhiatna ei rutu laka hum theitu che chu Isua thisen hi a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan Lalpa Thlarau Thianghlim hriak thihna hian finna pe bawk ang che. Tih tur a hrilh ang che a, tih loh tur a hrilh ang che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian ropui nan chauh ka sawi duh aw, in sawi thei min tih leh i lo ti mai ula mahse keimah ka nih loh zia hi ka sawi dawn bawk a nih chu. 2013 daih tawh khan chu 2014 ah WhatsApp hi Facebook in a lei tawh. 2013 ah khan thlarau a ka fa pakhat hi a rawn kal vang vang a, a nih leh i WhatsApp hi a him em a rawn ti a ni. A mak lutuk engmah ka hre lai ka hre lo WhatsApp hi eng nge ni tih pawh ka hre lo chung lai chuan maw social media hi ka khawih lo hrim hrim. Call ka thiam a, internet ah tul tlem te ka khawih thiam a, message ka thawn thiam a, chu bak thiam ka nei lo phone ah hian. Chuvangin Lalpan a ngawng tawkin min dah tawp a ni heng lai hi chuan. Chuan 2013 a chu zawhna min zawh chuan Thlarau Thianghlimin ka ka atanga chhanna pek chu maw. Tunah rih chuan a him, nakinah erawh chuan a him lo thuai a. 2013 ah chu thu chu Lalpan min pe a, 14 ah WhatsApp hi Facebook in a lei ta chiah. A him ta lo chiah a nih chu. A lei hma kha chuan a him alawm, a tha lutuk. Lalpa thlarau in a awmpui che chuan i thluak a i hriat miah loh pawh kha a nih chuan a chhui sak ang che nga, i tan a him leh him lo hi hriat tir ang che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian Thlarau Thianghlim neitute chuan maw khawvelin a finna leh information a nei lo hi kan nei tlat. Hallelujah! Pathian neitute mi a kan ni lo, mi fing ber kan ni zawk. Isua finna kan tawngpui alawm le. Hallelujah! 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 Ka van phur em zaninah hian. Josua hnena Faroa mumang hrilhfiahna petu chu kan Pathian Jehovah hi sin Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarau Thianghlim atanga finna nei lo se lang chuan bawngpa thau kha a cherin an lem zo tih kha tunge ngaihna hria ang? Josefa finna ni lo a Thlarau Thianghlim ina a hriat tir a ni zawk. Chuvangin Josefa chuan hriak Thlarau Thianghlim ina mumang thil lo thleng tur hriat tirna chu hrilhfiahna pek avangin kum that kum kum sarihah khan ei zo duak duak lo khan chhek khawlna chang a hriat tir Lalpa chu fakil awm rawh se. Tisa lamah lo inchhek khawl vak vak rawh ka tihna a ni lo a nia aw. Thlarauah lo chhek khawl rawh. Tun hi chu maw hun tha kan la nei. Tunah hi chuan kan linkhawm thei tur aw. Mahse nakinah chuan maw thei dawn lo a nia aw. Lockdown chhunga inkhawm min khap kha chu maw preliminary maw warm up chauh a nih kha. Nakinah chuan maw Communist China ang hianin inkhawm ngam ho chu an dah tha hmak hmak dawn. Chung hun a thlen hunah chuan engtin nge ti ang? Pathian thu tak hrilhtu tur che hi an awm lo luh hunah engtin nge ti ang? YouTube te hi an censor vek hunah hian engtin nge ti ang? Pathian thu tuna i ngaihthlak thei Pathian thu tak channel te pawh hi nakinah chuan a bo vek dawn. Engmah Pathian thu i ngaihthlak tur awm dawn lo nakinah chuan. Ka unau hlau i hlau atan ka sawi lo. Tunah hian fing rawh ka tihna a ni zawk e. Tuna chhek khawl nachang i hriat chuan maw hriak khi khawl chuan nula thianghlim panga fing ang kha i ni dawn. Hun harsa a thleng mahsela thisen a lei i ni bawk a, hriak ina a maw a lehkha i nih bawk si chuan engmah buaina tur a awm lo. Thlarau Thianghlim chuan engkim a chhui sak ang che anga, kalna tur a hrilh ang che anga, kal lohna tur a hrilh ang che. Lalpa chu fakin awm rawh se. E, a aw hriat hi maw nakinah chuan a pawimawh dawn, survival a ni dawn. A thu awi leh awi lo hi maw nun leh thihna inkar a ni dawn hre rawh aw chu chu. Chu lai chu maw zaninah hian zau taka sawi pawh ka chak mahse a tawk rih zanin atan chuan Pathian nen lo leng dun rawh. Lalpan a thu malsawm rawh se. Kan lawm e Lalpa kan lawm e. Zaninah hian i biram te Lalpa i thu takin i chawm leh ta lawm thu kan hrilh a che. Lalpa fahrain min kalsan lo, zakhamna thlarau thianghlim min pek avangin kan lawm e. Chu thlarau thianghlim chuan i sawi tawh zawng zawng kha min hrilh nawn leh a. Lalpa i la hrilh loh, i la sawi lo pawh thil lo thleng tur te nen lam min hrilh thin hi kan van lawm teh lut em. Thlamuantu Thlarau Thianghlim kan lawm a che. Thutak zawng zawngah hian i mite i min hruai ang che. Tun hi Lalpa hun khawh ral hun a ni lo va. Lalpa, mahni duh dan dana mit chana te, tisa chana te puitlin tuma khawvel lama chak taka tlan hun a ni lo va. Thlarau lama chhek khawl hun a ni tih hi min hriattir ang che. Hallelujah Lalpa. Hallelujah, nula fing panga te anga kan khawnvar chu a alh reng theihna tur atana a tui a vawng nungtu chu keng tel turin min pui ang che. Chu tui chu hriak a ni a, hriak chu Thlarau Thianghlim a ni tih min hriattir ang che. Thlarau Thianghlim nei chang changtu ni lova, Thlarau Thianghlima khat luang liam zawih zawih nun kan neih theih nan min buatsaih ang che aw. Josefa anga finga tun kum that kum chhung hun engzah nge min la pek dawn kan hre lo. He hun chhung hian inchhek khawl a, Lalpa ṭam kum a lo inher hun a pawh a, buai lo turin Lalpa nangin tun hun ṭha min pek hi hmang ṭangkai turin finna min pe ang che. Lalpa duhte Isua Krista hmingin lawmthu sawi chuin kan dil e.